Tunah current nei turin kan veng i lo sawm ang a inhmeh e. Mahnemi Mahnemi tiin FB a thil post in lo dam tlang em lenrual teh u tih khan a post a. Mahnemi Mahnemi tho hian Kan dam tha e Kan dam tha e nang ni lam in dam tha em Uii Ami Bobby nau rem tih hianin eng nge awmzia nangmah in Amah ni lo ang ngawi rawh a DP leh a pro name in haw sak aniang Aa thil awm thei a ni lo hei chu Aw ani lo chhungkua group eng lo ang te kha Aw Aw kha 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 chu a la ziah mai te chu FB ah a wall a post a a hmu ve tho amah tho in amah tho in a va comment eee a bawn lutuk a ropui. Kumin chu single kum tuan leh phawt ila ka ning. Nakkumah chuan kum tir atangin mahni pual a neih ve tum tawh teh ang. A buaithlak em ti kum tin dawn ni. A buaithlak em mai teh ang chu maw ka ti peih tawh lo kei chu. Tha tawp. Pasal nei thar lam deuh kha an pa hi teacher a nia. Tunlai khawchhiat avangin chawlh an phuang deuh reng mai sia, a rim ve bawk a niang. School naupang chuan khawchhiat vangin chawlh hun te an nei a, keini zawng an chawlh chhung chu kan chawl dawn lo a nih hi an ti a. A va tha lo ve a. Chawl rawh u. A ruih phur lai khan a banah a bialnu hming Puipui tih kha a chhut tir a, an inthen leh rauh sia tih danglam a duh. Rei ngial an beih hnuah Pu Ruata tiin Pu Ruata tiin an chhuah thei hrang a pawi Puipui Puipui kha Pu Ruata a ni daih tawh a va han pawi tak tiang hi chu maw pawi tak a ni tih lo mai tur tiang chu a zu rui phur khan nupui ka ru ve e a tia a nupui ruk kha tuai lek lo niin a nupui ruk ber kha tukverh ah a zan zung lai pa berin a lo hmu fuh. Pa ber thinrim lutuk khan zing karah an kawm thlang te hriat vek turin ring leng lawngin tukverh a dah vah pahin kan fapa malsawm zuala nupui rawn ruk ve hi All India ah hian a zung kawh thui thei ber awm e a mualpho thlak thei em mai. Justin 100 mg min chawh kha ka hriat pawlh a minute hnih Ip tur te kha i sawi a, ei tur nge mawng hnawh kha ka hriat pawlh a, nitin pakhat zelin ka dawlh a, ka ip tel bawk a, ka ngeih khawp mai. A rawn ti ni chu ka va nui nasa tak, a thawh nana chuan thawk tha hle a pawi khawp ang le ip ip tur te kha i sawi a, ei ei tur nge mawng hnawh a buai em mai ngaihna awm lo. Aizawl Thunder ah min lo enroll teh a a va ti. Bullet i lei ta mi a ti a. Access in thlau lutuk pawng a a ti. Nge tel ve chak ni mai a ania a chak a ni ve mai a enge ni. Tunah current nei turin kan veng i lo sawm ang a inhmeh e kan boruak current awm lo zawng zawng nen a inhmeh tawp. Kan naupan laiin uite rim in nam an tia kan han puitling chho ve a a ṭhing rim in nam min ti leh a awm dan thiam hi a har ve lo maw nam lo mai tur alawm maw enge naupan laia uite rim nam bawk len hnuah a ṭhing rim nam bawk aaa ngaihna thlawt awm ve dawn lo a ni. Ravi pawh kha Sawma nen an inngaizawng a, zan khat chu inkhawm bang chu Liana'n kawng thlangah a pawt peng a, a hlawhtling ta mai sia. A chhungten an hau a, engah nge Liana chu i chet sual pui a? an tia. Ravi chuan, Sawma emaw ka tia lawm? A thi nge aw! Ngaihna a awm lo. Engi pawh kha tlem a 99 deuh a nia, a thingphur kha vai sipaiin an lo sual a. A chhungte chuan engah nge chutiang te chu i ṭah vak mai lo a? an tia. Engi chuan ka ṭah a chhuak leuh an tia. A pa chuan a buaithlak em mai, a nih nih i ni mai mai teh ang u a ti ringawt mai a ni. Umm tih tih tawp a ngai tawh teh ang ah chuan maw. Serchhip ho in ke bai hi chak ai kal an ti leh tawh eee ti mak te aaa rawn thawn tui serchhip pa tho a ni nia aw in lo lawm lo leh palh ang e serchhip ho in ke bai hi chak ai kal an ti leh tawh hre mak thei sia in hre mak thei sia. An veng nuthawi kha Home Crusade an neih chilh a, inneitunu chu thahnem ngai takin Pathian thu an hrilh mawlh mawlh laiin inneitunu chuan, Pu Luai, in dawr kha intiral ta em ni? an tia, a intu ha lo ve asin ang a nih dawn hi nia, mi Home Crusade nih lai lai a. Burma sumdawng dawr ak pakhat hian inchhungah lo lutin, Ka pu, Inverter te, ufal te, emergency light te in lei duh em? Haw ka duh tawh a, tlawm deuhin ka pe dawn nia, a rawn ti a. In neitute chuan, Pawisa pawh kan nei lo, kan lei lo mai ang, an lo ti a, a chhuak leh ta a. Kawngka lo awm leh hmasa berah chuan lut lehin, Inverter te, ufal te in lei duh em? a ti leh a. A luhna hmasa te tho kha an lo ni sia. A luhna hmasa te tho kha an lo ni sia. Inneitupa chuan, Ngawite, min chhuahsan zo chu a, pawisa han nei leh na hman awm lo. Pawisa han nei leh na hman a awm lo a ni a lo ti a, thil zuar pa pawh a nui suk mai. Pen ni chu mahni a an ni ve bawk a ni. Neihna hman a awm rih lo. Kal tawh suh se. An fapa in a nu cycle ka duh ve a ti a, a nu chuan chhun thingpui hmeh ah ka tih kha a ngaihna awm lo hei pawh. An fanu in ka nu cooker lei kan ngai a nia a ti a, a nu chuan in hnawih zo leh tawh em ni? In hnawih zo leh tawh em ni? An ti a, a nu hi a beng a chhiat a mawni le a beng a chhiat a ni hrim hrim ang. Tlangval, keini chu thi mah ila min hre tawp nang nula, hre lutuk ang, mithi dar an vuak bakah vantlang mic ah an puang ang chu ngaihna awm lo. Biakinah a puia pang te u tih hla kan han sa hi chu tar ho chuan an hmui an hmawm mawlh mawlh mai mawle an hmui an hmawm an hmawm mawlh mawlh mai mawle a ni ve duh lutuk ang. Heti renga ruah sur te chuan chhangkhatna in awmzia a nei dawn lo tawp mai an tia a englo ho em mai a tute emaw in ang em mai a a la inchhir ang ti ve ringawt a kawng engkimah hma a sawn san daih ui ka ni duh hmel e umm pawi lo hma sawn pawn pawi lo tha lawm. Tia sawi reng a ngaih dawn ai chuan kei chu inthlah mai ila tha ka ti zawk a va ti a, a buaithlak dawn em mai kha ti tel bawk a ni. Mu phawt teh naktuk min hau zawk rawh eeeee a la zam miah lo a nih hi maw ngaihna a awm lo hauh hun tur te la thlang thlap mai a ni. Vanglaini thlalak, ruah sur zawh hlim a lak, boruak a thiang a, a hring mawi ngei mai. Mobile phone a lak, Samsung S series mobile phone a lak, Samsung S series location khum tung a ti ta a ni. Mercy Pachuau hian nice zuk seng a hring mawi lutuk chu awm si lo chuan. Puite hian i duh chi a thiang tha ngang mai a lang tlang vek chuan F L L Y hi enge le aw en teh u hei a mawi zia hi samsung phone hi lei ve ka duh Siama changte pawn a mawi mange nghal hlawm hming hi photo ka hmu ve miah lo. A lo a lutuk a ngaihnam lo hei chu. Hming i chen kual chawh te engtin nge i hmuh loh theih i FB update a ngai aniang Wendy hian i phone chiang lo maw a ka ning em an lo la inbawl zui a. Emmanuel hian hmuh loh atan chuan ka uipui lutuk che aw Mathleng hian ruah tlem a si seng seng hi a post tu hian a en let ang em le aw An chhungkua kha an han ngaihsam mai mai. An fapa kha tukverh atangin a ta hlawm tawp a. A nu chuan, Mate, fian tlah kha lo chhar nghal teh aw an tia. Thih leh dam inkar a bawn em mai a nu hi a dem awm riau mai na takin dem a ngai. An kawm chhak te naute kha hlam zuiin a thi a, a tlan chho vut a. An lo ding ngawi reng a, Kawmchhak pa, in phum dawn em? a ti a, naute pa chu a ngawi reng a, In phum dawn loh chuan saphai chawah min pe daih la, ui a pawn lutuk, saphai chawah min pe daih la an ti a, mawl muk kum hlun nuih chi pawh a ni lo ve a, ka rap. An group in kum tawpah mi harsa te tanpui an tum, pawisa te an thawh khawm ve ngei. An inhmu khawm a, RV lamah an liam daih a, a va ṭhe a pawimawh em a ni RV kawng hi maw RV a inhmuh khawm hi ṭul si ṭhin a nih hi. A zingkar walk khan an sar a tawk thut a, Morning sir a ti a, an sar lah khan Morning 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 ve dawn elaw an ti deuh hu a, an intawhna lam kawi a ding lo an intawhna lam kawi a dik lo tlat hei chu daih mai a. A thianten nupui an rawn hawn sak thut mai a, hlim hmel pu tak chungin hei eng nge a an ang a lo tia a thiante chuan a tha lutuk duh loh pawh a nei lo ti chungin an chhuahsan duh loh pawh a nei lo a tha lutuk ai an man sual em an la chhuahsan hmak zui hei chu pawi khawp ang. I nupui thar chu a hmel a tha em? an ti a, ani chuan a hma a mi ai chuan a thau zawk. A dawt leh mi tur hi chu nuih a heh a, a nui ring thei bawk a, ka phur tawh khawp mai. Amah pawhin min lo nghak ngar ngar te a ti vel lak lutuk i zak lo e a zam lo e. Tlangval, Duat i virgin tawh em? a ti thut a. Nula chuan, Aih, la virgin lo, ka la thianghlim, tui pawlh loh ka la ni. Tlangval, I virgin tawh si loh chuan i la thianghlim tho em ni? Nula, Min va ringhlel awm ve, ka virgin lai i hre tawh reng reng em ni? Ehe, a va buai thlak, an boruak a chhe hman tep. Nula hian virgin hi man lo nih hi, pawi lo, man lo mai mai rawh. Zanah leng ila tih khan a va text a, khawiah nge kan len ang a lo ti. Ka hre chuang lo, zu ka in chak a kei chu pakhat hian kei chu ka thi chak a hrap thlak e daih mai a, aw chutiang te chu tih dan kan ngaihtuah dawn nia aw chutiang te chu tih dan kan ngaihtuah dawn nia a thi chak a rap thlak em mai. Thihpui dan ngaihtuah dawn nih hei chu. Inchang zir zawhah min lo be rawh aw. Aw le. An lei ang veng ngawt ang senior department an junior vel an nia. Tunlai chu an hma tawh a mi vel ang junior department vel. Hriattirna a hnuaia mite hi ka inluah ten an hriain zawm ngei tura beisei an ni. Pakhatna, thla thar ni sawmpanga hmain inluah man an pe ngei ngei tur a ni. Pahnihna, thla khat luah man security deposit inluahtu in a pe ang a, hei hi thil tih chhiat palh a awmin repair nana hman tur a ni ang. A den e. Pathumna, Inneihtupa hi zu leh ruihhlo lam do department a thawk a nih avangin hetiang lamah hian inthiar fihlim tura beisei sa in ni. Palina, In luahtuten nitin chanchinbu a in ang lo theuh an la tur a ni a, in neitupa in zingah a chhiar hmasa ber thin ang. A ho e. Pangana electric bill, tui bill, cable TV bill etc. Clear lovin tuman in luah chhuahsan lo tur. Parukna, in neitupa in a aia tova luah duh ngam an awm chuan a tul angin a siam rem thin ang. Eee tha lo. Pasarihna, In neitupa in a in luah te chawhmeh a duh hun hunah a tem thei ang. In over e. Pariatna, Vai tawnga chhung inkhawm conduct thei te duhsak bik reng a ni. An tul a tul thin lo e mai a. Mizo virus eh hnute lian kha pawimawh tlat tih khan Mizo top comments tih kha mention a maw driver lang kal mamawh chhinga vengah driver lang kal mamawh zirtirtu school thla leh hruai tur a ni ang motor hi car ignis aw zing dar kua 2:450 zingah a thlah a a ban hun lo nghah kha a ni leh mai thla khatah cheng sing ruk phone number a dah a. Lalfak Zuala J hian a hnute lian em? Eee na mut tlak a ni lo nang pa hian eii na zawng tawh suh a i tawp em mai i over dawr lun lo deuh deuh hi an nei a an zinna a hlaiin a changkang thei si. A lun lun zin hla tur ni se kan veng numa biak i pawh hi kar tin Aigupta zin thei tur chu a ni mawle mahnia thiak a kal a va han dik teh reng hei thil hi chu a dik ve tak chu ni maw Thailand ah te an zin a an lun lo ropui sia changkang hlawm bawk sia maw. Duh pakhat kan nei ve tawk a a ril ka ti duh pakhat kan nei ve tawk a duh tur hi maw an vang tawh em a ni duh pakhat kan nei ve tawk hi chuan lo yes mai se kan nei ve tawk tawk kan nei ve tawk lo tep nei ve lo tawk tep tawh nia aw. Duh duh pawh kan nei tawh loh chinah hi chuan a pawi tawh. Awm lo ta ila ka chhungte hian awmpui an lak tho a ngaih hmel sia. Awmpui hlawh ang type min pe se hah deuh hian ka broke bawk sia ui dik ve dik ve reng alawm tih ang chu nia an pocket money te tal hi chu pek thin tur inchhunga che tute hian hah ber sorkar hnathawk ang tluk an ni maw inchhung enkawl tute hi maw. Duat ber tur an hah lutuk. Chhungkaw pakhat pawh kha chaw an ei dawn a, an fanu naupang ber chuan a nu i kut te hi sil ve thin la a ti a, a nu inti English thiam lutuk chuan no smoking an ti ngawt a, thu tawh rih no smoking kha pawimawh alawm nia pawimawh lutuk. Hun harsa tak ka pal tlang tawh asin. Ka ek laiin vawk no hruaiin min nawr tho tawh eeii den ve hei chu. Khuaibu a hual ve a, an intawng fuh lo deuh nge ni. Kar khat chhung a hmel a thlak eeii a ni lo an zuk an zuk. An zuk vek. A phu lo hle tur a ni. A phu lo hle tur ni tur a ni niang hi tiraw. A phu lo hle ni tur a ni. I hmel hi chu a tha mawle. Mahse ka hmel chhe em a ni. I hmel hi chu a tha mawle. Mahse ka hmel chhe em a ni. A khawngaihthlak hle mai. Mizo te hi chhul khat kual tih takah. Fiamthu kan duh hle a ni. A chhuak tawp lam erawh an van duai a ni. A break a fel deuh tawh a, Mizoram pen an tam tlat. Bawng hi a pum hian bel lian tawkah chhum hluah mai la, tlem te ka tem chhin chak. Aaa ti hian in fiamthu te hi chhuah hlan nghak hlel ve thin bawk aaa pawilo mahse rawn phuah zel teh u, nuihzat thlak riau. Kan school kal ve lai te chuan ruah sur nasat vanga school chawlh chu sawi loh rangva thlawk kha fimkhur ru an tia a zo der a dik khawp mai hei maw ka nuih pawh za thak lo an ti thin alawm soft lo theih thin khawp mai a zo der a dik chiah hmanlai chuan tuman soft lo hmanlai kan ni tawh. Kan upa ve e tawh em a ni hmanlai tih te pawh a ngai ve tawh. Ruai theh dawn chawdawh rawn intlar ho zinga mi pakhat kha fatu leader khan Padar ranpui sa kha i ei thei lo mi kha a va tia Padara chuan Aw ei thei lo a lo tia fatu leader chuan. Thiap thuap che hian a huphurh ngang a niang thiap thuap che hian tih tur a niang a a huphurh ngang a niang har lutuk a har tui kuk ho chuan tui kang nghah ngaihna ah naupang an pung chak an awmzia va ril ve hei chu ai. Ei ru thei chin hian ai kal an lo la miah lo an ti dik ve reng a nia mipa ho hi an hlep tha hi ka tia nupui an han ruh a ruk zan atang naute siam ringawt an han buaipui nghal phat mai a a siam an phurh ang aiin nau awm an hreh leh ang lawih a. Phunna tur lah chu an han hre em em leh ta nghal a, chhang ve hlek ila ngawi rawh hmeichhia i nih kha an ti thla zen a, nau e sela lo hruk ve chu khawi lamah buai em em laiin ring mang khengin i fanu fapa a e an han ti lung lung a, mi an tir kat ang dawr dawr reng bawk a, chute karah min la hnawt chhuak ve phei hi chu e kan chawi belh thak. A dik ve dawn e an la nawt chhuak ve khang rang thin bawk sia maw chuan an a han puitling deuh an han changkang deuh ka fapa ka fanu an ti leh daih aw in zak lo mi in zak lo mi. I tana vitamin ka tling si lova kha vitamin a pawn e vitamin C kha a ni em a ang ka ning a a mum in a pe tak tak hei chu. Hnial hrat, Ka pu, sakhi hi i kap hnem tawh viau an tia, engzat chiah nge i kah tawh? a tia. Ka hriat chinah pawh sawmnga chuang chu a niang a tia. A nih, i hriat loh lai pawn i kap tho mi an ti hram a, hrat ve ngar ngar hle mai. Nih chuan Salem-ah ka awm mek a, haw pahin ka lo hruai nghal mai ang che tih khan a va text a, ka insiam zo tawh bungrua zawng zawng nen ka haw tlang ta mai, ni dangah ka lo ru mai ang che ka insiam zo tawh bungrua zawng zawng nen maw a nghak rei ve em a nih hi, ka haw tlang ta mai hei 10:18 a nia pakhat hi. E dar riat leh tih a nia hei hi tiraw dar kua dar kua leh nga nga ah ka haw tlang ta mai ni dangah ka lo ru mai ang che lo insiam vek tawh sin le ka khawngaih a chaw ei loin ka leng a ka ril ṭam tawh lutuk a nupui ru hman pawh ka ni lo lawm a dik reng a nui tawp. Puar peng pawngin ka lo la ru dawn che ania pawimawh e aw puar a ngai alawm engkim tih dawn hian puar phawt a ngai hai hai tih rual pawh ka ni tawh lo mahni tawkah inla pang chang chin hi ka nia i dam maw rawn tih pawh a ngai lo ka dam vanga online thei hi ka nia chhe lo ve rawn tih pawh a ngai kher lo kei lo midang chhe lo an tam lutuk umm hei chu a savage rem rem hle mai damdawi in tualah a lo kun ngar ngar a ka pi i eng nge na kan pui thei che em an ti a a rawn dak chhuak a ka sah dah hmuam a al lutuk an ti a ni thei a ni a ni thei a ni thei a ni thei ang. Tihdam rawngbawlna an nei a, speaker khan tlem a nula chhe lo a tih deuh hlek kha chu kuah vawng vawng pah khan i chungah damna lo thleng bik riau rawh se an ti ngei a fair lo eee speaker ler pa ler riau mai. Inla Korean tawkin sam a zuah buk thingtlangah a va zin a, nalh a intiin a inlak chhiat loh teh reng nen pawi thing zai tur emaw an lo ti daih asin le a ni thei lutuk a ni thei lutuk ang maw. Hmel in lo zir ve vak bawk si lo nih dawn hi. Ka fth post te hi a hit lo bik em ai. In la pro daih thanks. Ka fans te ka beisei in pha lo. A bialnu nen an inmuah zo chiah kha chil chhak phurh phurh pawhin i sah dah a tui lo thei e an ti vak a. Saw lamah chuan 99 kan tih ang chi hi. Wearing fit that ngai an ti daih eng nge awmzia wearing fit that ngai an ti daih 99 wearing fit that ngai a mak em mai umm a ni thei ang a ni thei em em a saw lam saw lam ho hi chu in mak ve hrim hrim alawm navy ah a interview ve a tui hleuh i thiam em an tia. E lawng in nei lo mi an tia lawng in nei lo mi lawng in nei lo ang chi kha maw lawng in nei lo ami an tia eee khai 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 a tlak hmain a tla ang hei chu tho tawh rawh ni pawh a chhuak tawh. Ti reng hlawm mai. Ni chu a mu hma alawm. Dar nga a mu a, kei chu 12 alawm ka mut. Umm pa thak thak khawp mai. A pa khawp mai hei chu. Kan senior ve tan a niang. Rilru na ai chuan rilru hah hi hrehawm ka ti fe tawh zawk. Kei chu pahnih pahnih hnihin har em mai. A google search pawn set video eeeee a pawn video pawh tih tawh nak laiin a set video an search leh a aaaa hei broken heart lem a an dah a cry lai lem a an dah leh a eeee a va han buaithlak tak. Insawi theihna ni lo se min duh lo tute hi chu an chhe lo thei a nia aw a ni ang chu a ni ang chu min duh lo tute hi chu an chhe lo zel alawm a chih loh e vawiin chu guys thlipui leh ruahpui leh ṭekpui karah kan rawn record thei hram hram a tunlai chu hei comedian search ho an. An active lai a nih vang hian kan kian ve deuh hlek bawk maw lo hrethiam hram dawn nia. Tun tum video tan chuan kan duh tawk rih phawt ang a lo ngaihthlak sak leh vangin kan lawm a khawngaihin like leh comment kha lo pek sak ula zavaiin mutui mang tha chu ei tui vek ule.